Papakat le sailum Chum khat chu papakat hi tuifin riat kama ama in ataya sangaman hunani silo awangin tuipui kamram hnuaya chuan chume turzongin awa kwalta chu tuipui kamram hnuai hmun cheng chitaka chume zonga awa kwalai chuan puk lian tak pakhat hi atleng ta hlol maya puk chunga chuan a han luta ba kalau tam em a aring chele bok athim deu rui bok awang chuan chwa san mei atum ta a chutia chwa san atum lai chuan pukil mun pakhata sa ipek lo le treng chu amuta chuta chupa chuan chu sa ip chu avala a han en chianga sai lum lian tak tak hi alo om chek maya mi tu emoram chhuakin chulai muna chuan chung sai lum chu anut chia ani aringa ti chuan sai lum le ada na sai ip chu ala a chhuak le ta tuifin riat kama akal lai chuan chupa chuan a ip te sai lum chu ala chhuaka tuifin riata chuan a thei to pathuin avoma adang la chhuak le in tuifin riat chunga chuan sai lum chu avom leu vela chutianga sai lum somthum vel avom mei nu chuan sai lum phor zongin sai lum dang pakhat chu lungpui chunga a thlau palta chu sai lum chu lunga chuan a in so ke a chunga chuan lunglu alo reng maya chu sai lum chunga lunglu amuta mei chu pa chuan mak ati em a ti chuan a iptea sai lum avom bang chu ala chhuaka a chuke a chunga chuan lunglu tunal tak tak alo in phum ru vek maya sai ip a charna puka khan heng lunglu te hi tu in emo an lo thuk ru hi alo ni a sai lum a han chut ke zo chuan chung lunglu zong chu dollar noi chang fe ani don ani ti a sha chuan alom hle mai chuti lai chuan tuifin riata a sai lum vom bo mei kha angai twa chhuaka a chunga lunglu an lo om vek awang chuan a ui ta hle mai tuifin riata om zenei lawin chupa chuan lunglu somthum chuang dollar makta duai chuang man hu alo vom bo mei alo ni a in chir hle mai mu le ngei na om to si lo chupa chuan ui takin tuifin riat chu a thlir ta vong ringot mai ani thang khok chum khat chu papakhat hian puk ming thang tak mai le lian em matlon na a fapa hi a shoi ve a chu puk zau le lian tak mai ani awangin han aw vak te hian a thang khok na sa thei le chutia puk chungan fan lai chuan chu mi panau pang chu a tor thluta aya ti ina aw vak maya chutia aya tia a aw chhuak chu alo thang khoka aya ti ri chu mi panau pang chuan a shu zuya thang khok ani ti a shat lo awang chuan makati hle mai makati em awang chuan tunge ini ti ina aw le vaka aw thang khok tunge ini ti ri chu a shile makati le hle mai mi ina ron chai emo ati awang chuan ivan swal ti ina aw le vaka aw thang khok chu a aw dan chia ivan swal ti chuan a ron ri le chutianga a aw lai ve chu apa chuan a lo thli renga nau pang chuan na pa hne na kapa chupa chu nge ti ina zota apa chuan ka fapa uluk takin lo ngai thlaro ti ina shila ama chuan ivan fel ti in ring takin na aw ta aw thang khok chu a aw dan che ivan fel ti bokin alo relate le kangai na che ti ina han aw le vaka
a aw dan buk chuan a ron thang khawk let le a fapa chuan a hre thiam lo kher mai chutia a aw zo chuan chupa chuan a fapa chu hrilh fe in a ot thang khawk mai ni thu a hrilh ta ka fapa i aw dan a pianga ri i hriat kha midang ni lovin i o thang khawk mai ani ma se hei hi kan nuna po a thleng asin kan nuna thil thleng hi kan thil ti lo let le ani du chok mi chunga iti thin le ril ruput mang po I chunga a lo let le thin ani mi chunga ril ru tha I put chuan I o thang khawk ang bok khan mi po I chunga ril ru tha an pu ang mi chunga I sual chuan I chunga po an sual ve don ani chu wangin inuna a thang khawk lo let le tura I du ang berin inuni mang thin don nia ti in a fapa chu a hrilh fia ta